Yemen chimlama Hodaida Bay Puitlak na Political Security Cabinet chuan alungoi lo thu asai Cabinet Minister Chen Khatin pui khoina hi an thlop lo ni in zirtom nit lai khan KNA chuan atar lang United States chuan UN Court sang berangai dan International Court of Justice in Israelina Palestinian ramalwa chu dan kalani thu soina nasa takena soi sela Washington chuan boile chin felna tura malakna ti boidon ni ina sai US State Department thupuang tu chuan sirtop ni khan emaila Israeli settlement na sarkar na thlopna program chu international law nen a in millawa remna siamna konga po adalti achiang hle ni atia ma se court ngai dan zau tak hian boina chin fel tumna ti boidona remna dikle ngetak amamo ngal dona state pani chu remna le mona nen anin zom tlat don ti angai tu ani ti in State Department chuan asoi bel bokane Israel official te chuan inrin nit lai khan Yemen chimlama Hodaida longchol hmuna IDF in bei puyan thlak ti fin fiana chu an chang leta he thil thlenga hian Houthi si pai target le energy infrastructure te ka chiata nia IDF fighter jet te chuan he bei pui thlak na hin kalpuya Hodaida hian target engemaw zata kapa Houthi strategic point le energy infrastructure te po ati chhenual ani tual chhumi te chuan Hezbollah ne na inzom Al-Mayadin ne na khopui chhung hun engemaw zata powara chhiat thuan sai Israel Air Force IAF hian Lebanon khothlang lama der saiyan hmuna launcharan kapa chuta tang chuan inrin ni jing khan Israel marlam le galon heit lampanin projectile an kap ni in IDF lam chuan an sai Hezbollah launcher dangpo Aitaron area ka ani ti IDF chuan atar lang boka IDF fighter jet te hian Yemena Hodaida port area Houthi sipai te target an kap ti IDF chuan inrin nit lai ve khan anem ngeta Israel airstrike hian Yemena Hodaida oil refining facility te beinia soyania hei hi Houthi te en kol Yemen news outlet Al Masira chuan atar lang Israel Defense Ministry chuan Yemena bei pui thlak na tur operational plan pom chung changa inrin ni jing khan Defense Minister Yoav Gallant kai shuna hnuaya soihauna nei ni tur thu atar langa IDF Chief of Staff Herzi Halevi le Senior Defense Official dangtenen an thokduna White House a National Security Council chuan ni lai ni khan high level meeting an neya West Benga juda te chen na mun dawdalna nasa chhozel chuan soihawa he soihauna hian Minister Bezalel Smotrich le Itamar Ben-Gvir te shek na tur ngai to na te huama Biden administration in Judeo le Samario ven himna ti chetu mo purtu poni in journalist Barak Ravid chuan American official yan pathum te atar lang report chuan Israel sarkarin West Benga juda te chen na mun zau jok siam le Palestinian Authority te ti chiat na policy kalpui chu alung oilo hle ti atar langa Minister Chen Khachu tlang taka extremist settle group te ne na in zoman ni thu atar lang administration chuan settlement te hi international law ne na in millo ni in angai bokani Israel Air Force IAF chuan Gaza Strip a Deir Bala area firfiak polten sipai beina siamna ta na an man thin structure chuan kap ni in IDF chuan zirtop ni chhnu khan atar lang IDF le Sinbad Israel Security Agency in intelligence pek nuwa IAF hian norohuai hota Elkahera company chuan Israel le Hamas in dawtran tira tang khan he structure a hian na thok to a Gaza firfiak polte hne na sumda khom le transfer na konga po apoimo bera firfiak thil ti na po apoimo hle ni in IDF lam chuan atar lang he hmalak nan hnung ber hi IDF in ninga ni khan Elkahera company thok operative taksin elandim bei pui thlak na a thlen hnuwa taksin hian Gaza firfiak polte hne na suma pe a Hamas military wing a po suma tho ve ni ti in atar lang July ni somni inrin ni khan Israel sipai te chuan
Gaza Strip huam chunga mun engemaw zata beipui an thlaka Palestinian mi somthum pakwan thi ni in health official te chuan an soi teng te chuan Rafah chim le marlam suar tluanin Palestinian mi somthum pakwan thi ani in rin ni zinga thil hlenga hian tual chhung journalist Mohammed Abu Dazar anupui le afa te pahnih te chu Israel in Gaza Strip marlama an chen in a beipui thlak na an tel ni in Melik chuan a soya Gaza Hamas in ayan kol sarkar media office chuan Abu Dazar thina wang hian October ni sari taka Israel ka hlum zinga Palestinian media mi zasamruk pakhat anom to ti asoi zanlai pel malok khan Israel airstrike in encampment housing Palestinian chung ko inson chuak te chu an baya mi somvel an thi ni in medic le Hamas media te chuan an soi Central Gaza Stripa Al-Nusrat camp ta zirtop ni khan Israel airstrike in pakhata baya mi pathum an thia mi pariat an hliam ni in medic te chuan an soi bawk ani hemi ma hian Israel missile chuan camp chunga multi-floor building a kapa mi engemaw zatin hliam an tuara tual chung journalist pahnih te pawh an tel ni in chan chuan hna thawk tu te chuan an soi Israelin Hamas arming a battalion hnung ber ti chiata tum thua soina Rafah chuan mipui te chuan teng te chu khopui chimlam biala lutin man son zela chimlam atlang chi pakhat chu an la ti an soi hei hi Hamas kai hruai in do na hmuna silai hmanga in beina na sa tak kara thlenga ni sipai te chuan Rafah hian sipai ten beipui an thlak chhun zom zel ti soin ni khatkal ta chung khan khopui chimlam Teral Sultan area silai keng tam tak an nuai chimit ni in an soya Central Gaza chuan sipai te chuan firfiak te infrastructure beipui an thlak ti an soi bawk ani sipai lam chuan Gaza Strip lai hola Deral Bala Palestinian firfiak te man thin structure chuan kap ti an soi bawk ani Israel elpui silai keng te chu in enkol na hmuna tanga no chuan ni thu an soi bawka Gaza firfiak te chu sipai thila civil structure le mipui te hmang tangka yan pu boka hei hi Hamas le midang te pu na ni a pol sang te chuan chutiang in beina chu dik angalan tumna thu dik lo anga an ngai ani Qatar le Egypt kai hruai le US hlopna hnuaya in ka hai siam tumna chu tun thlengin in dona nei tu te in kara boina chuak wangin ala hlo chama he boina chuaka hian a khoilam lampo hi tloman tum lo hle ni in alang Israel chuan October ni saria beipui thlak na a fighter ten mi sangkhat zanian tha ba ka mi zani somnga chuakat mana hemi hnuwa hian Israel lam chuan Hamas ti bora la tiam ni in Israel talis in atar lang hemi hnu hian Israel in phubalak na konga Palestinian mi singthum sangriat zakwa som pakwan thi to ni in Gaza Health Authority te chuan an soi thole ni khan Israel chuan Hamas sipai pol hroi tu te zinga aza ve don chu an ching fel to ni in an soya indo tran tira tang khan indo mi sing khat sang li velan that to tian soi ni Israel chuan Gaza an sipai zathum somni paruk an thi to ni in an soi boka Hamas hian thizat hi Hamas lam hian thizat hi puang lawa Israel chuan an report te chu asoi war ni in a soya ne na lem khovel hriata atar lang mai mai ni ti in a soi